tun chuma chuan Stranger Things Season 3 kan lo ti chuak dona Season 1 le 2 le en lo tan description a link kan da e kumsang kha zakwa somriat ni puilai ani a mai ke te chian ho lo langin an khwa hokin sa mol hon thara chuan an kal Season 2 a khan 11 in Mind Flayer upside down a akhar nan to awang khan an khwa chu aral muang ve to hle a mai ke te chian ho po eng hel nei lovin an khosa ve to mola chuan Steve an va mulol Steve chu mola chuan ice cream zuarin alo thok ve reng mai Russian sipaite lo langin 11 in upside down kalna akhar to chu arukin lo hon antum char experiment ti nan manan tumani wila lo langin movie an enlai chuan upside down lu na ain hongani ti chu ataksa chang chuan a she theitlat Nancy lo lang vele in an khwa a chanchin bu ti chuak thin company a chuan na alo thok ve to bok 11 le mike te po an lo la in ngai zong ve renga an pahni chuan anin thla hlei theilo ruma anom lai chuan chief hopper chuan tvn pa in an pahni chuan alo veng ve reng bok Lucas le Max po an lo in ngai zong ve to bok Dustin po science kema akalna bialnu alo nei ve reng aniang a chian te chu alo shi mol a chian te chuan an oi vak lo ma se Dustin chuan a thu soi chu adigani ti fianan a bialnu Suzy chu biakatum a chian te chu tlanga kalpuin radio tower chu anda a Suzy chu biakantum ma se Suzy chuan a chang theimia lo chu wang chuan a chian te chuan do ta suya ngain an ho sandai ma se Dustin chu a beidong ve du lo zan thleng chuan a ngaka chutia ama aom lai chuan a radio atang chuan thila shetatlat ma se Suzy ni lovin Russian ho in biakna alo ni reng mai kanu lo langin Max u Naupang Billy chu alo ngai zong ru hle Billy chu lifeguard na thokin ama awang chuan nulatam tak chu pula chuan an local chin Billy po chuan mai kanu po chu ayai big lo ti chu a hriat hle an pahni chuan zana in date turin anin befel der mai zana chuan mai kanu chuan a pasal fanaute thutlenga an lo mu hi la mu chuan a thil ti tum chu tile du lovin Billy nena in muan tum chu a thulle Billy ero anin mu na mun tur panin alo tlan mek chuti lain akar chu engamu hian ron be thut chuta abula factory hluito taka chuan avakal chuta engimu chuan ake a ron man thutin in hnuaya apot thladai mai hopper lo lang vele in Joyce nena chuan 11 le Mike te nena thu soidan tur chu alo zot Joyce chuan athil soidu chu lekha aziak turin na lo shil ma se hopper chuan chu athiam zong ne ve tlat lo Mike chu a falin a muta zoka chuta 11 nen chuan in muto lo tur da chuan a shil taringot atuka chuan Mike chuan 11 nena chengin phone call adong ma se hopper kha a hlau e mawangin kapi adam lawa kanin mu thei lawang ti indo da shil ringot 11 chuan Max va mu in Mike kan anin mu tum a chul ringot thu te chu avashil Max chuan mi pawanga rel ruti halo tura lo hnemin an khwa a mol hon thara khana shwai nuaman ti ve hle a ma se Mike da chian za honen chuan anin muthut Mike chu chuak theilo anga in soi si in a chian denen an lo len le tho si awang chuan 11 chu athin rim hle Mike chu chulai hun la la a chuan a chen ngal hopper lo lang ve le in ani ero 11 le Mike te in chena wang chuan alo lom hle a Joyce chu wa mu in zanria e puya avasom ve mia mai ma se zana chuan anin mu na tura Joyce chu aron lang ta reng lo hopper chu a beidong hle Joyce lo langin magnet te chuan an power an hlo vekani ti chu a she chuak engimotak ani le ringin afa te science teacher chu awamu zirtir tu pa chuan hokin sa magnet zong chu tiang chuan a omvek thu alo shil Joyce chuan chu thil a hriat vele hopper awamu ngala hopper chuan zanria kilpuya
asoma alo kal lo awang khan alo be chavak du lo ma se Joyce chuan thil hriat te chu shilin Hawkins lepa khan engemaw tak an ti le ani aringa chu wang chuan lep chu va en fia turin a hruai ma se lep an va thlen chuan mi pakhat sa channel nol hian hopper chu alo be thut chu pa chuan hopper chu thlu in chulai hmun atang chuan rang takin atlan chuak le ngal hopper le Joyce chuan lepa chuan engchia nge thleng chu chui zel an tum Dustin lo lang vele in Russian ho Inbeihna alo shat fu kha apoimo ringin Steve athona mola vakalin avamhu a ashil vevek chuta o an ngai thlak chuan Russian chong ani awangin an shathiam lo ma se Steve atho pui Robin chuan Russian chong alo thiam lo reilo te a an thu soi chu an shetheita chuta Robin chuan an Inbeihna angai thlak khan an thona mola line play chu a shat theya wangin an omna hmuna chang chuan Russian ho chu an Inbeihti a hre chuak chuta mol chu en kwalin mol chu Russian hovin tomruk nan le thil engemuti nan an lo mang reng ti chu an mu chuak Nancy le Jonathan po Peter pakhat Dorisin a ina sazumak tak a om thu a shilawangin endik turin an vakal chuta sazu pakhat bomalo om chumhu in an en reng lai chuan sazu chu puak ke in thil nang taka chuan a chang Billy lo langin factory atanga a ho hnu khan ama chu adik to lo engemaw tak atokani ti chu a hriat thei chuta bedroom a om lai chuan a tho pui hi dari chu lokalin Billy chu adam loem ni ti aron zot ma se Billy chuan hi dari chu thuthu in avatan na mun factory a khan phwar hlomin avada da imai Max le 11 te lo lang vele in an chian ti le chungten enge anti shadan chaka 11 power mang chuan an lo en thlavel mai ke te chu en photin 11 ne na anin chen chung chang an lo soi ve lai mai chumi hnu chuan Maxi u Billy chu an en thavele ma se Billy chuan a tho pui hi dari alo phwar hlom chu 11 chuan a hmu chuta Billy chuan 11 chu alo hmu thei tlat Max le 11 te chu Billy a omna nia an rin pula chuan an vakal ma se alo om lo chuta hi dari thalak mang chuan 11 chuan a power mangin a zong le ta hi dari chen na ina chuan an vakala ma se hi dari le Billy chu hi dari nu le patenen zanje an lo gil mek hi dari po himpiala alo om si awang chuan makan ti hle a ma se 11 le Max an ho nu chuan Billy le hi dar chuan hi dari nu le pate chu an wa thu top mai factory a khan shwayan lo tum le ani Billy le hi dari chu an ko chunga Mind Flayer alo om to a mishing dang tam tak factory a chuan shwain Mind Flayer tan an lo pe thin ani will lo lang vele in an khwa chu Mind Flayer sin aron ti boy le to ti chu alo she theya aril ru a ha hle will chuan a chian te ko khomin Mind Flayer chu lathilovin an khwa chuan aron kal le thu le mishing taksa omna tur aron zon le thu chu asoi chuta Billy chu shachwakin ama chuan Mind Flayer a om nge chu an ring tatlat Billy chu a ko chunga Mind Flayer a om nge yem ti chu fi an tum engtin tinemo bajuma an shwai thei hlau chuta kal hnanin a omna chu asa theiang berin an siam a chan chu Mind Flayer chuan thilsa huat wangani an rinang nge in Billy taksa chuan Mind Flayer chu alo om ma che Billy chu achak hle a anda na kung khar chu aron ti chevek mai chuta 11 chu ron bitum chatin aron rek kang lop ma se 11 chu tal chuak theilovin Billy chu bang tau chevek khopin a paison dor mai Billy chu tlan chenghalin factory a buk khana vakal le ta chuan mitam tak an shwai te chu an lo om Nancy le Jonathan lo langin Peter Doris ina khan an vakal le ma se mak tak main Doris chuan mishing ei chi ni lo leidum vekhi alo ei vak mai Doris chu damdo ina shwai ngalani Nancy le Jonathan chuan thil dik lo om ti sha in mai ka te chian hau chu an va mu a
thil thling mek chungchang chu an soi ho chuta Mike chuan idea pakhat neiin Doris kha Mind Flayer in athunun nge ani an ringa chu wangin Doris kha damdoi in achanga chhuatirin Mind Flayer tombu ka ashwai thlen thei an ringani Dustin Steve le Robin te lolang vele in Russian ho tomna hmun chu an mol bulani ti an shitoa enge an ti chia ti sha chutumin an lu ruk theidan tur chu an ngai twa chuta air vent ta chang chuan akal thei ti sha in ma se kwa chu atet e mawangin puiting tan lu ngai na omlo chu wangin Dustin chu akal mayangai Steve chuan norlu tumviau ma se Dustin na lu bak chu aleng si lo chuta Lucas sanau Eric kai chu ice cream leitumin aron kal lo Eric kai chu lu ti ran tum taringot ma se Eric kai la chu alo indu vetlat ice cream chi shang chu athlona ei phudatum Steve ate chuan an ice cream zor chu an ron chop cheu Eric kai chuan man mo lo zet hian alo ei den atopa chuan kwa chuan an lu tir theita shama Eric kai chuan kongka hongin chuta chang chuan Steve le achan te chu an lut ve ngal achunga chuan bom dam tak lo omin bom chunga tuishing vek lo om chu an mu chuta an omna chu elevator alo ni renga anin rin ma in elevator chu in hnuai lama achuk thluthut Chief Hopper lo langin Mayor Office a duty lai chuan ama lo beitu mi pa kha amuta thlat Hopper chuan Mayor chu Russian tenena inzomna anei ring ngala chuta Mayor chu hu in tharum ne na dop ngal Mayor chuan thudik shilin Russian ho chuan poisa tam taka thamin an khwa chuan mol sakna tur ramba ka in hmun tam tak alo leitir alo ni chu thu ashiat vele Hopper chuan Joyce Ruain Russian ho in pakhat lea chuan an vakal ngal chuta Russian scientist chu an va mua ma se Russian misual Grigory kha aron langve thut mai Hopper chuan silain atin ngala Grigory chu adop ngal ma se Grigory chuan Hopper chu asilai chu saktumin abei thuta an pahni chuan an insual ngal Hopper chuan scientist pakhat zok chu ashwai chuak thei shama kar chuan an tan chuak ngal Grigory chuan silain aron kap zuina samai Russian chong an thiam lo wangin an khwa chang chuan an in khal chuaka Russian chong thiam an mudon ani an mi hmu tur chu season 2 lama reporter kha ani an vathlen chuan reporter chuan silai nen kongka aron hongrap mai ma se an hanin soi chuan thatakin in chunga alu tir vele tho an mamo chante chu Hopper chuan shilin an mi man chong le saktur chuan ati ma se an mi man la chuan ei turan pek phot lo chuan engma ashil du lawa chuta an ei tur pek la chu adu zong lo ni lo ei tur dang di le ma se Hopper thin chuan atwar ta lo tharum mangin chin fel atum le mia mai chuti lain Steve te chan ho po an omna hmun chu an lo en chiang ve mek Russian sipai tam tak an lo om le ngal elevator chu chau tir le thiam to hek lo phone man tur zona chanpui tu tur bia kan tum to control room a chuan an valut fu lo ma se sipai pakhat chu alo oma chu pa chuan asilai a phordon cha chuan Steve chuan va bei thutin an pahni chuan an insual ta shep Steve chuan ada chathei sham ma se miswal chuan alam alo me manawangin rang taka an chwa vadangai Dustin le Erica te chu an tlan chhmana ma se Steve le Robin chu sipai te chuan an man hlau mai chuta an pahni chuan thudik soina seram hian an Jacksona zona te chu an zot ma se Dustin le Erica te chu ron let le in Steve te chu an ron chan hlau mai engtin tin le mo chuan an chuak theya ma se Steve le Robin an Jackson na kha rui thei chi lo ni in an pahni chuan an mumal theilo an zoi boxi badroom te chuan an mutopa chuta Steve chuan Robin chu hunrei takachanga alo du to thu chu ashil ma se Robin chuan alo du velo achan chu Robin chuan meichia anga izon chin wangani
an pahnih chuan thian tha tak nih zel chu an rum ta zawk. Hopper lo lang vele in an mi man chuan an thil tih chu a hrilh ta vek. Russian ho chuan Hawkins lep hnuaia 11 in a power hmanga a khar ta kha khawl tha tak mai hmanga hun an tum le thu chu a hrila an tih top theihnan chuan khawl chu chapi hmanga an tih top angai dawn thu chu a hrilh. Chu thu an hriat chuan Hopper chuan Dr. Sam a hmaa Hawkins lep enkol chin tu kha a khawl vata Hawkins lepa thil thleng chu hrilin sarkar lama puina lo dil turin ati. Nancy le Mike te thian ho po damdawi ina pidori si hruai chhuak turin an vakal. In hnuaia chuan Mike te thian ho chu omin Nancy le Jonathan chu in chunga Doris si omna chuan an hankal. Ma se ruma an lu chia chuan Doris chu alo om lova. Chuta damdawi ina mi papakhat chu Mind Flayer in alo thunun tlat. Jonathan chu aron the le ngal lop. Ma se Nancy chuan bomin aluwa aron chu hlutop. Chu pa po chu athi ngal. Ma se arwang chu a choi ngal veka Mind Flayer taksa tui nang vek ang khana om. Chuta Mind Flayer lian taka changin Nancy le Jonathan chu tha tumin a chiam. Ma se 11 te lo thleng chho ve hlawin aron that thei hlau. 11 te thian ho chu Hopper ina chuan anom khom. Billy ko chunga Mind Flayer chhuat tir dan turan ngai tua mek. 11 chuan a power mangin Billy ril ru chu hriat atuma. Chuta Billy no panlai hun te hmu in apa in asoi sak thin dan te chu a hmu vek. Ma se Billy chu aron lang hlol mai. Chuta Mind Flayer chu alo lian to hle a an omna chuan aron be ngal. 11 chu aron bitum chat. Akea chuan aron mana. Ma se Lucas chuan shrei chuan aron chek pop. Midang te po chuan silai ten lo kap ve in 11 chu an chan thei hlau. 11 chuan Mind Flayer chu a power chuan ati som veka pona chuan a the chuak. Ma se ati hau lo a inzom khom le ngal vek. 11 ke chu a hliam na dro em awangin Nora enkol na tur lai nan kal. Chuti lain Dustin pon an thian ho in biak pon mang khan Mike chu aron belau. Mola anom thu le Russian hovin an zui awangin an puina aron dil. Mola chuan an vakal ngal vat. 11 chuan Russian miswal te chu aron that ngal vek. An vaya dam taka ananin mukhom le chu an lom ve hle a. Lucas chuan anaw Erika I lotel ve reng mu chuan makati hle. Robin po chuan 11 power chu sheve cha in alo ngai sang ngal hle. Hopper te lo lang vele in an fa te din mun lo thon oma an om thei ti sha in an khwa Hawkins lampanin an ho ngal. An fa te chu fanfera an kalan rin awangin chu muna chuan an vakal masaber. Joyce le Hopperin Naupang-Te an zon lain an miman scientist kha ama ina lo te kwal ve. Ma se Russian miswal raw thap zet khan aron hmu a aron that mia amai. Joyce le Hopperin an ron hmu chuan alo tlai to lutuk. Hopper chuan miswal chu azong ngal vata chuta anin tong fu ta. Hopper chuan silai na kap shepa athingeya angai hnuah chuan a kalsan. Ma se miswal chuan bulletproof alo hareng chuni in alathi hau lo mai. Hopper te chu karin an tlan chuak le ngal. Radio wachang chuan Naupang-Te chu mola anomalies ti an she thei ta. 11 po akea chuan Mind Flayer tak sathem kha alo tang chuni in a power mang chuan har satakin a chhuat tir thei hlau. Chuti lai tak chuan Hopper te po an lo thleng ve chia. Hun khoral thei an ni lo wangin upside down gate khar tur chuan ruaman na an siam ngal mol mol. Puitling pathum Hopper Joyce le reporter kha in hnuaia chukin safe anda that chabi mangin gate chu karan tum don ani. Ma se in hnuai kalkong chu an hriat lo awangin Russian ho omna a lo zukal to. Steve le Dustin te thian pali puina chu an mamo dona chu wangin radio tower omna tlanga khan an kal ngal.
chuta chang chuan radio mangin kalkung an lo hrit zel dawn ani midang zong zong Nancy, Jonathan, Lucas, Mike le 11 te ero mun himlama an kal dawn thung ani ma se Nancy chuan a kar chu atinung theitlat lo chuta Billy chuan an vaya tha tumin a kar chunga chuan a lo chang ve reng ti an la muzui 11 la chu Mind Flayer taksa them akea atana changkhan a power hlau dai le ngal rang takin mola chuan an tlan let le ringot hopper te lo langin an kunga Russian sipai lo omte chu an ka phlum mia mia Dustin pon kalna tur a lo shil ve zel Joyce le hopper chuan an dam chuak lo mai thei ti sha in thil tam takan soidun Joyce chuan helai hmuna changa damakan chuakani chuan zanria kan kildun tak tak to donia ka chul to lawang ative hnap mai chuti lain Mind Flayer chuan 11 te omna mol chung chu aron ti sia a aron lutlat mai 11 te chan ho chu lau takin an biru Nancy, Jonathan, Lucas le Will te chuan Mind Flayer chu pona anin chhuatir chu ve le Mike 11 le Max te chu mun himlama an tlan si thei ve thung Nancy te chu pona tlan chuakin akara chuan an lut ngal chuta Billy Khan lo la chang rengin akar chu chak taka khalin ron su thlum vekatum ma se Billy kar chu kar dangin aron supop mai tudang nilawin Steve le Robin te an lo ni tlang chang khan an ma ni puiturin an lo kir le alo ni ti chuan 11 te chian pathum ti lo chu kara chuan chuangin an tlan senghala Mind Flayer chu anin tirani Hopper le Joyce lo lang ve le in safe changin gate kharna tur chabi chu lakan tum ve mek ma se ko ta lo ngai tlat mai match lampang thiam tak tan chau hon the lo ni reporter la hian alau thiam si lo ma se Dustin chuan kot hong thei tur chu a hre chuak abial nu Suzy kha ani khodang da ya omani awangin radio manga biaka ngaya Suzy chuan kol chu alo chang ve mial mai ma se ni thumlai mai Dustin in abiak to lo wang chuan alo lungoi lo hle a ma se an man mo to bok nen ko chung changa apuina ammo thu chu Dustin chuan a shil zung zung ma se Suzy chuan thile dam in kara an omek ki sheve heklo hunrei tak anin biak lo hnu a apuina mamo wang rungota alo khol chu lungoi lovin an thim song asak ma lo chuan a shil don lo thu soi Dustin chuan ngaidam delin Suzy hladu ngei mai chu asak sak le ri Suzy pon lo zom ve in an pahni chuan an zai tuidun hle an zai chu an chian te dang le puitling ho chuan an radio wachanga an lo shat ve thei ve ka wangin an nun na der thonga a omlaya chutiang an lo ti le ri chu chu lo an ti hle ma se an zai zo chuan Suzy po chuan ko chu a shil thei ngal Hopper te chuan ko chu chulutin chabi chu an la theita gate khar an tum lai tak chuan Russian misuang Grigoria Hopperin akaplumemo ati kha aron lang le tlat Hopper chu aron soi sa shep Billy po lo la thilovin 11 chu aron zong Max chuan lo dana tum ve ma se Billy chuan a beng hlutop chuta Mike le 11 chu mu in Mike chu a soi sa ngal ti chuan power nei to lo 11 po chu aman ngal Billy chuan 11 chu Mind Flayer tha turin a pe ani ma se Lucas chuan in chunga changin fireworks in Mind Flayer chu aron vom chuta Steve le midang po chuan an ron vom ve vak vak Mind Flayer in mol lam apandai ti an sia a an ron let le vek chuni in chuti lain 11 po chuan Billy chu Mind Flayer thunun na changa a chwa te nan ano pan lai hunte a thil ton te chu a shille chuta Billy po har chwakin a thil ti chu amadu wangre nga ti ani lo ti ain she chwak Mind Flayer in 11 ron nai chuan Billy chuan akuta lo dangin alo chan lau chuta Billy chu Mind Flayer chuan a thatta zokani anaw Maxine aron mu chuan chap chungin Billy chu aron out twar Hopper le miswal kha an lo la in be ve mek bok
Hopper chuan khola chuan miswal chu the lutin asom vek mai ma se khol chu adik thei tatlat lo Hopper chu a omna chuan atang tatlat mai Russian sipai tamjok an lo thlen ma a gate chu kharangai si Hopper chuan gate kharani chuan ama po chu athi pha theidon ti asia ma se Joyce chu gate khar tur chuan ati ta tho Joyce chuan she tak chungin gate chu akharta chuta khol chu puak ngalin Hopper po chu apua nan ngal gate kharani ta kawangin Mind Flayer po chu athi ve ngal Dr. Sam le US sipai te po an lo thleng ve chia mola Russian sipai te chu an ron man ngal wila le anu Joyce chu dam taka anin mu le awang chuan an lom hle a anin kwa vong vong 11 heroin apa Hopper chu pona alo ngak ve reng ma se aron lang ve ta si lo athiani ti chu shathiamin amit tuet la zoi zoi thlatam takaliam nu chuan Dustin te chian ho po nun phung pa ngayan zo vele chanto Steve le Robin po an tho na mol kha ti chiarani ta kawangin dor danga an thok tabok Joyce te chungkwa ero hokin sa chuan cheng du tolovin khodanga an pem do nani chu wang chuan Nancy le Jonathan po she tak chungin anin mangcha ngai 11 po ama en kol tu ber Hopper thi ta kawangin Joyce chuan a en kol dona chu wang chuan Mike nen in thana thu an soi ve angai bok 11 chuan a power ala nei let le lo bok chuta Hopperin atana ale khazia chu achiara aril ru tina zwal tu mai mayan ni sin to bera chuan Mike te chian ho chuan 11 te kal tur chu anron thla a anin ngai don hle ani ti chuan Joyce te chungkwa chuan Hawkins chu an chwa sana season 3 chu atop ta